Lavoin chu kanau mejo lam sei don wangin rel in kanute kallo na kong khuat in berbi pana lai ticket katta nia chuanin kan tho ma ko bai sing da sri vela rel hi railway station ron thlang tur ania sing da thum le san vela kan thawa chuanin rel na berbi lampang dan pana kong lo thalu bik lawa tin kan motor te tlem lo ton ve deuh lo wangin an chop ma dewa chunai da ruk le san ve lo to hela pang hi sai rang road sai rang kong ania hey rem sao ting kan han flok ti hianin chun hey na thok te lo meka mun hi nuam reuh khop me a dai nuam mang renga lai hi zinga kanan thleng chho ma ro pui se mut te chhuk du khop me ti hianin kan hanin nga chhoka lai hian kan mung ro hi kan in veng chhoka ti hian chung te thing pui te lo na helai hian berbi ti lo in zeka chunin hei rel hi kong chu te chun hei lo top ve dewa botol kan ti te botol ruak kan ti te hom be nu la hian lo ti fai bek puka lung te hi kan rem tha buka ti hianin chuanin hei rel ron thleng dawn towa so lai so lu ron lang towa ti hianin kanu te hi aizola kanau an sei dawn al bit eka chumi tur chuan han kal dawna hnar chunga bawk awma kawi deuh reuh ti mai te ang chutiang te chu awma chu zei ngaia chuwang chuan an kal dawn ani ti hianin sumo service lawa kawng a chhet awangin sumo service ngamla chuwang chun rel hi kan han changa chuan hei hi kanu chuni hei thla lo lak te video te kan lak sakatin sala panga pun kan lak sak ngal buka hei berbi rel chu ron thleng hei hianin Indian Railways te ni hei kapa ania a hmu hi pawng khawmei kuwat thel ni mai hi ni ti hianin hei hi ukmel tha ani a ni motor khalh tu ania chuan ani len hi kan chuk thla leh dawn ani tian hi siam te ani ni hian in lo buai pui bawka berbi khua mi hi ani a rel no arong kala ti hianin beng cheng khop me tian an lut sap sap anga chuanin kanu te pawh hin an lut dawn ani a ding rei lutuk lem lowa minute nih vel ani mai thei din hi chutiang te chu ni a rel tuk a ding lawa in bungraw kan ngai deuh awangin in buai in khai luh deuh nghal bur bur a ngaia tichuanin kanu te hi chuan ke hi chu video in lo la rawm in ti wangin video hi ka lo la ti hianin an ni hian in khai lut dawn ani a vai ho pawh ka he lampang tuna vai ho awmna lampang hi tlem nge tlawm deuh a tlawm deuh ding ka hria ticket khan an kata a sai rang a thlen nan hian cheng a som sarih vel an hmang ani chuan hei kan bungraw te ania man hmu deuh tin a in load a load a tikhanin a in khai lut phei dawn ani midang hi valu ve thei ni tawh lowa ticket nei lo hi chu chuwang chuanin ti hianin bungraw te in khai lut a ticket nei lo chu valu ve ngawt thei ni lo chuan hei helai hi an in thir na ani ka ding ekin ani ka ding hei dal nge ni lo awma kawi nuai mai a chuanin hei an kal hnai dawn a ti hianin
sei khop mai chun hela hi kan nu ti chu midang mi zo le vai pon tam ani kan lo a chuan man te lo tlom boka ti chuan in he nan luta soeng kha midang hi valu ve ngot thein ni lo wangin kan lut thelo ti hian a pon ronga lo thlir mai hi ani me a chun hei hete hin an thu dona he tham lo lak sak te tia chuanin mai lo chu a video in kan la ma se thla bang po lak sak tho ani ka ti chong khan hi ka video te mi lo thi sa wan chu